kan hung chu zoram moi khyang te nia dietitian kan ni a MSR fitness a hian kalo lom cha voina kan ti tu chu hei interview question chi sang sang kan nia min lo hlut saka min lo thlir sak vek turin ka som cheu enge diet hi omzia enge balance diet ti ka ron soidona diet kan ti chuan kan e in zong hi apushu veka atui ril thlengin apushu kan ni chu diet kan ti ani me ta tin balance diet kan ti chu kan e ina hian nutrients om ta chu nutrients chu mizo chunga chuanin chu tha kan ti ang hi ni me ta chu tha chu chiru ka in thren ta proteins carbohydrates fats vitamins minerals water kan ti ta chu kan e ina hian om veka chu kan taksa mamo dana zir kan san zong te kan taksari zong tangten kan chu ta chumi kan e a in semwa chon balance diet kan ti chu lo ni me ta ni extreme dieting hi enge omzia ala omem ti karon chang don chawa extreme dieting kan ti hian cho e mumal lova in diet ti na ni me a i omzia tak chu hi cher kan chak thewa nal kan chaka kan cher du awangin chu hei top te i kan oma heng hi a hlom lu tu kan ni ti hi karon soi duwa in American Medical Association 2007 phei chuan heng ang extreme dieting follow ho tan hian diabetes cancer te heart disease te athen thean tia chuba ka chuan vitamin A le D atlak cham thean ti boka chuba ka chuan HB hiam te blood pressure hiam te asiam chuwang chuanin ti lo sham a tha ka in diet kan ti hian chonghei ani lo ti hi mi puite ka shil du cheuni zun thum hi enge omzia zun thum ta na ele in poimo na mi shil thein ti nia question ka zun thum kan han ti hi i mizo chuan zun thum kan ti me ta ol sam me ta ni omzia tak chu kan thil e in shim hi kan tak sa hang glucose sa lo changta chuan heta kan pancreas kan la kan ti insulin tui na ma siam chuak ta chu tui nang te chuanin kan thisena glucose sang tuk tu la khamin veng ta chuan chu glucose kan ti chu thum chi khat ti na ni me ta ani chuan kan thisena khan chu insulin chu alo tlema i tin akal lo na tura alo kal chuan khami i glucose kha kan thisena aron sang ta chu zun thum kan ti chu lo ni ta i zun thum tan e le in tur hi phim khuranga ema i exercise ila amo tin chu ba ka chun dam doi e mo i diet control si lo chuan in omziam lo 50% top diet yana control zun thuma hian ti hi kan chian nga ya kan soi to ta kan khan kan e le in zong kha apoi mo ani tin chu ba ka chuan in glycemic index kan ti ta glycemic index kan ti chuan kan e in zonga thum om ti na ni ta chung te chu antinan rice kan ti ang te mizo chu budu chung kwa kan nia rice a te han glycemic index sang ta chu chon zum thum ati sang thei ta chung ba ka chuan i bul le bal ho alu kan ti te tin bal kan ti a te han glycemic index sang a tin zun thumin a hwat pakha chu thil thum hi nia chini kan ti te chu ba ka chuan antinan cakes kan ti te kha ho zong kha ho ma tin ba ka restaurant food a thil kan e ho momos ti chaw ti ho zong hi heng ho yang glycemic index sang ani chuwang chuan a thei sam chuan thei lam pang te thai shing te e tamila tin i kan thil e in dana hian i tian mizo chu jinga chu kan e chewa chuna chu kan e chewa ta ya chu kan e le chewa zun thumina ho ma zun thuma ti sang thei ni chu ai chuanin darkar ni dan te a ni e tu sel e la chu kan sel na tu pong le kan zun thum laka kan in ven thei na tu chu ni mi pa ngai ta na dai pui mo na mi han shi te ti ne a question ka prevention is better than cure antia i chuwang chuan kan mi pa ngai nat na nei lo tan po hian kan e le in tur hi ulu khi ngai ni Mizorama chuan type 2 diabetes an tam ta ni chu thau changa lo om ani a i kan thau wanga lo om ani a type 2 diabetes so hi chung nan na ta atang te a film khu hi angai ta ni chuwang chu a thei sam chuan thil thum lam pang e tam lo vila tin kan dai ta te green tea te lo chuak ta heng te in nemila tin chu ba ka chuan in thai shing le theilam pang te e nemila nakin ta na kan in ven na tan a tha ni bodybuilder ta na e le in shisel enge ni chu ba ka e lo tu te min han shil te ti ni ta bodybuilder tan hianin i atlang pui hianin i thili kan e chok me ni len kan du'a i kha ani ber lo ta ni chu kan thil e in da indinan i restaurant food te kan e vaka
ilen kan du wangin amai ro chu a hri sel lawa hen tian high cholesterol te asiam the cholesterol sang kan tiang te chuwang chuan kan ei in tura fim phuranga em a entinan sa te arsa sangha te e tam thumila I kepali nei sa ai chuan cholesterol asan lo nan kang ang te kha e tamila tin theilam pang e hnemila thai hring broccoli lettuce kan tiam te khatiang zong zong an tam kan tiang te e hnemila tin chuba ka chuan nuts almonds kan ti te khang ho te le cashew nuts kan tiam te na chho ye e warila chu chu a hri sel e bodybuilder tan chuan food supplement kan ti hi atangkai lo a hri sel lo an ti fo thina he hi nge ngai dan ti ni ta food supplement kan ti hi food products chi sang sang ani me yang chu antinan British biological ho te pon an lon siam na sa em a du serna kan ti am te khatiang ho zong zong zung thum tan ti te din bodybuilder tan po BCA kan han tiam te atam em ta food supplement hi mizoram ma chong kan e anga ai ka ti thunga achan chu kan e in hian a phushu plat lawa kan an in dai pon kan ri cham thei em e in tu tha kan nei lawa tin thei te po ka han soi ta ka kan amana lo to wa mi pa ngai ni tina e te boy thak ta ni food supplement hi atang puin I an test thapa tin zor an phala I khatiang ang kha ania kan e tu tha nutrients china ka soyang zong zong proteins carbohydrates fats vitamins minerals water ang zong zong ka a om vek boka chuwang chuan kan mammo a phusuk em ni chuwang chuan e hi apoi lavani ti kon soi do ni khang te kha kan han soi the chuan ni ta question atanga kan han soi the chu mi puite ponin lo clearing ka ring ta kina zo du dang min nei le min ron zo sup sup anga ka lo chang zel chonga I ka dai thi apoi molu tuka chuwang chu heta ron tu om renga insha du chuan MSR fitness upper republic a local ula I kasom mol chewa tin I atopna ka han soi du chu kan ei le ina hen film khurila I ka chu kan hri sel na pakhat ani ti ha ka ron soi du ne